rol thar thoveng le khathiam theilo tak bobi aron langin an exam meka lekha athiam lo ba ka azir peilo ma an state a chuan lekha thiam theilo berin a fel ho zinga mak a musang berzia a thian te chuan thataka an chan lain bobi a ero chuan zia tur engma a hrevelova an hun nei ang chu mangzo vekin bobi a chuan fel ma ila a poilo ti in exam hall chu an chuasana ponlama chuan a star kum hlun boni chu mu in bobi a chuan thatakin an bia a bobi i chuan ka le khabua hian I ming min lo sign ti in bobi a chuan a sign saka boni hian bobi a chu thian anga enin lim taka anin kom lai chuan an skula mi palar le hausa chuan boni chu ron lamin anin phur chuak daya bobi a chuan du viau ma se bobi i chu phulo en hiana en ani bermai bobi a chu a thiante pani jack le bili a chuan ron som ve in zanin chu exam zo lomin party na kalang umiang ti in bobi a chu an ron soma bobi a po chuan lo rem ti in nula si nip tak tak omna hmuna chuan party an tuma nula puan mor la deklo thiau an ni awang chuan nula buan chaklo party na hmuna kal chu an tum hlom ta ani zana niya an thian thum chuan party na hmuna chuan kalin an kopui ommi chu an muthrewa jack chuan nula phanchang naute chobom nei lian zet chu zui lutin bili po chuan nula hleitling lu alu chu azui ve a jack chu a kopui nu chuan stratu tumin anin englo na saviau maya uchuak taka a meichia zok a cheta wang chuan jack chuan omngai na hrelovin zamo hi ka hlauti in atlan chiat sana bili a po chu nula hleitling lu chuan nuam ti pui tumin a englo chu an muwa bili a chuan alian ma dewani tia hrilin meiche te a mu chuan a buai vek zela ni khohrela watlu in meiche lama chuan an langam pavak big lo ani bermai an thian thum chuan ho in an thil ton chu anin hril hloma jack chuan khatiang ma meiche zei kha kala tong lo abuang thap ani bermei tia soin bili a po chuan khovela te nei lian ber ka muti in a soi ve a bobi a chuan engma soi ve du lovin a thian te pani chu meiche lama hruai har an ngai hle ti a hrathiam ve bok bobi a chu apa chuan kovin an sarten lekha athiam lo thin zia thu bobi a pa chu an ron thrilla friend subjecta a fela wang chuan apa chuan tutor roi sak atum thu chu an thrilla ni pui chola po lekha izir rengang tia hrilin bobi a chuan a hupur rovio maya apa thu chu nialngam si lovin apa thu ang chuan om atum ve bok bobi a chu tuya chengin ama lekha zirtir tu tur teri chuan aron muwa bobi a chu thatakaron bia in anin upatlei viau maya teri chuan naktu ka trangin lekha kan zirtran don ye o tia hrilin bobi a chuan a hnialngam lova apa thuang chuan om atum ve bok teri chu bobi a pa chuan mu in ka fapa hi uluk taka ien kol chuan thlakhata dollar sing khat I hlo don ya tia hrilin teri po chu a phur viau maya hlo anei that don ema wang chuan bobi a chu uluk taka lekha zirtir atuma bobi a chu rol thar har ve tak ni ma se en kol harsal tuk ang chi chu ani a ring big low ani teri chuan bobi a chu lekha zirtir tranin bobi a chuan aning viau maya teri chu zona zotin bialpa ineem ti in an zota teri chuan fiam zawin a zot tu azirin kanein kanelo mai thin ti in an changa bobi a chuan ka uang lawania kumeng zat nge ini to ti in an zot le a teri chuan kummu malpo hi kanei to hleinem senior china hi chuan bialpa te kummilin kanin herrem mai to alom tia changin bialpa anei to lo thu chu an thrilla bobi a chuan teri chu pemar ve zuk hian a hria a rol thar ti za takani wang chuan han chai mai po chu a hre big lo ani
zana niya bobia tompui tur meiche pakhat chu a thian ten lo mu sakin bobia nen chuan kara an tom duhna an tom ta ka chuan in englo sok sokin anin na savio maya bobia chuan stratu trepin a tompui nu bial pa te chu an ron kala bobia chuan budeng khol khalchi ho chu lo hlau viovin a thom no po haman lo chuan an in lampanin ruak deuh keng kung chuan atlan ho vata teri chu mu in ruak ngal ngatin tui alo chenga an bula a omve dona wang chuan bobia chuan en thlaverengin teri chu a ruma aluta bobia chuan en verengin meiche thiang hlimna par a mu to zong zonga teri ta chu la par moi ber hian a hreve bok bobia chu teri chuan lekha zirtir le in an zir ngor tran veo maya teri chuan thiam taka en kolin bobi pona thu chu a oi thei veo maya teri chu alo mu ve zuka wang chuan a hisap thiam to veo maya thlek le wangwang thinin teri chu a rukin a khalti a hre thei to a bobi chuan tuicheng dunang miang tia somin teri chuan alo nara bobi chuan kapa hian international law zir turin min du veo maya chu wang chu near friend strong thiam tura min du ti in an hrila teri chuan thatakin kan ziranga I thiam em ang tia changin anin kom ngei to veo ani bobi te chu examine mark somriat lai a mu ve to a teri chuan lom puin ipa hian 85 tal muturin a be sei che a I trang le do anga yang tia hrilin bobi chuan mark som sari aya tami mu chuan lunch ka tri tang che iti khatia hrilin teri chuan ka tri don che lom tia changin restaurant chang kang taka chuan an chol duhna emo an soidun lai chuan teri bial pahlui Sylvester chu ron kalin teri chunga idam aron dil mol mola teri chuan kapom le theih che angem ka hrelo nang angami paler hi ka du to lawani ti in alo changa Sylvester chuan phone mangin teri ninglutuk chuan bial pahlui te renew pui te chu a hmason lo thlak emai ti in bobi nen chuan an hosan ta ani zana niya bobi chuan a scooter chu khalchuakin nula pakhat phone lo mang chu a hmuwa a hmel chiat ema wang chuan a easy ringin bobi chuan an race popa chu nula po chuan lo du ve mai nuam anti duna bobi hian instratut ngola ve ani ber mai bobi chu ina ho in teri tui cheng chu an en thlale a teri chuan eden hon dress nga ta tui hleu thinin bobi chuan mu nom ati thei veo maya teri chu zoiru le in teri chuan alo man chuaka min en thlato su o tuaya ti in bobi chu azak veo maya teri chuan mutsanin bobi hian a veitran to ani ber mai atu kaniya teri chu abial pahlui Sylvester chuan ron thla in teri po chuan thatakani puile chu tumin a ril ru a petran veo maya bobi chuan lo mu in a thik ti a mela trang a hriat theia nima sela an kum a in thlau ema wang chuan engma a soi chuak du big lo ani teri chuan Sylvester chu a ina valen chilin Sylvester chuan kara nula dang alo stratuta teri chuan phokin a ril ru ana veo maya mitenom pa nang tluk zeta ler ko hi an omlo wang in thren wang ang ti in nakalsan veta ani teri chu aril ru ana veo maya bobi chuan thil om ziaron zotin abial pa chungchang chu teri chuan alo hrila bobi chuan hnem ve in teri ril runa chu alo mangtang kaya room lama in zuilu tin poisak nei hau lovin anin stratuta teri ril runa chuan mi patang amut pui pha ta ani bobi aba de ni in an ina chuan an lawma apa chuan ro pui takalom sakin bobi apo ahlim veo maya pa ber chuan teri chu mu in ka fapa pon ma ason chak veo maya thataka lekha izirtir zo huna nu panun lampang te hi lo zirtir tel te o atuai dayang ti ka hlawani ti in an hrila teri chuan chu tiang te chu a theilawang tia changin thinrim dovin bobi apa chu a chhuar san ve ta ani
bobia chuan teri chu mule in han hel nuai le mai chu antuma teri chuan in ngai zong po kan ni lova baka kan kum a in tam hlei lutuk tia hrilin bobia chu alo nara bobia chuan duhla chuan nuam dona sin mole tia changin teri chu akalsana baka chuan vakalin in stratu dan style chi hrang in ziana le khabu chu an ena in zirvezel tumin katalen don ve alom ti in nu panun lama chuan na sadau taka in man atum ani bermai bobia omna chuan boni kharon kalin bobia le khabu chu aron en saka boni chuan in stratu dan style chi hrang chu enin hetiang hi chuan kan ti to ati theida uveka boni po hi anasa ang reng khop mai bobia pa chu sin chuakin teri le bobia chuan in an nga ka bobia chu phurhle in le khabua thil muang chu teri laka a apply veka nuam taka hun mangin nu pang chi in an khosa a bobia chu final exam a mark som ko pakhat lai a muwa wang chuan lawm hle in teri po chuan a hna a zo fel to a bobia nen chuan tuipui kam lama leng dunin teri chuan le khazir tir ingai to lova naktuk lama kan ram friends lama ka ho to ang ti in an hrila bobia chu lungai hle in teri zuna a wai to ani bermai bobia chuan apa mu in apa chuan a rizala wanga alom thu chu an hrila teri po sum tam tak apek thu hrilin bobia chu alung oi vak lova apa in sum apeka wangin teri chuan amut pui anga ngain chuat chal atum bok bobia chuan teri chu mu in kapa in poisa apek wang che emni min mutpui no chi zuar ang emni ini nom chen nan chi amin lo du ani mo ti in an chua chala teri chuan ite nang o tia changin bobia laka chuan a thin rima beng her sokin thil ni dan chu a hril fiata ani zing lamdar ni ania bobia chuan a star kum hlun boni chu va mu in leng chuak turin an soma an pani chuan in mufalin bobia chuan ibial pa khan a mangai tak tak lawang che ke chuan mangai na dik takin ka mangai che asin itan cr lak po ngai se kalamayang ti in an hrila boni chuan cr ti vel engatan ma ka ngai lo tia changin bobia chuan a mangai zia thu chu an hrila boni po chuan adu thuwa changin aning kisa bobia chuan akum milpui angai zong veta ani atu kaniya teri chu friends lama kirtumin bobia chuan aron huwa ngai dam indil tonin kanin mu changa piangin in ngai zong ang oti in anin thla liam ta ani ole video hi like kin min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada buke like comment share lama in sum lo sham shamang u